ZOVID kan lo kil le ta in zavain chi bai ule kum thar hun hlimom takan mang tura ngai theu taila thome tun chuma kan ngai thak tur chu Sanidel California pudela ta chungkwa arong taka thani dan chanchin kan ngai thau do na ni kum sang kha zakwa sum ko pani April ni som ni pani Easter Sunday atanga ni thumna ani a Sanidel California pudela ta ompuinu chu nathok tur hian phur takan in buat saya in chung han lu chi chuan atum lo lutuk mai ruang a muthut mai pudela te no pal afanu tifeni te ruang chuat a chuan thi sen bono I hian an no le trenga a lau lutuk chu in chung tang chuan man mo tak hian a tlan chuaka an thenomin nai bera chuan tlan lutin police nen an report ta ani homicide detective John Soza chuan report don chu bo chuin man mo takin Sanidel lam chu apan ta a he case rap thak le chui khir khan zet mai hi chui chuak tunin John Soza po hian kumthum lai mai huna mang nge ani in thana thlenna mun hi Sanidel California mi hosa tak mai ina thleng ani a in chung han lu chi chuan chawka chuata chuan nula pakhat ruang ti sen nen hian alo bonwai mai ngun taka in dek nuwa chuan he nula khonga I thlak tak mai hi tifeni iwi le kum sumni palimi college kallai nge ani ti chu hre ta a tifeni hi ka hlum nge ni na lang ani arhong omna pielo ka chuna pa deli wila chu bokup zong hina lo let verang boka pudela po hi tu khuma tak hen silaya kani a pudela rong omna tanga hlawak lawa chuan anu pi nge hengli wile chu zangthal zong hina lo let verang mai boka midang ang bukin pigli po hi ka hlum malo ni a ani pe hi chu tak sa hian mun li lai maya silai mulu na nu ma mu tur oma anunga hian voi ni lai mai kani baka alung zona le maya takani a akuta chuna kar chabi lo la hum ran mai bok he chung ko hian laina tom tak zet ani he tiang tak me chung ko member pathum lai mai ka plum du tu chu tunge ni tang le a che dan han en hian ti pal thil thuani me lo top mai yang po ni se pudela chanchina tang hian in chan do nang miang pudela hi pa fel tak mai ni in United States Economy tlak chi de hun lai taka piang kha ani a aram economy tla che chuan ang kim mai hi ati har sa le a hetiang tak din huna hian ding ma se del hi ron tlang wal chho chuan tai mai em maya Air Force lama lutin pilot a hi la tang thei ani khuneng ma chen pilot a tran nuwa chuan an ha chu chol san ta a Western Piper Company adin le ta ani a company hian thlo thene te chen ral chuak thina a thokrim boka lo thin po lo thing chho le a anu pil kin an hian fa pan hi lai nein defend iwile le dena iwila an ne a har sa taka selen ani awang hian a fa tena hun tonang chun ton bel onan thei to pa chu thina a thorim na wang liu liuin anu pui fanaw te hinom sa takin siam thei ani investigator te chuan crime scene chu uluk tak hian an fi a thil then dan chon re thiam ta kwar mai Saitong khan dela hi sumdong ho satak mai ani a Sanidel anin mai baka hian paharo dunsa Monterey le ka matsal manaturin nom tak hi han nei boka April ni som pakwa sang hasakwa sum ko pani kum ngei po hian dela te nu palan fanu definite chu paharo ange hin star chol mang turin an kala ane dena vetung hi cho bial nu monikai tena San Francisco ve de thunga dela te pathum chuan hun limom takan manzo nu hian Sanidel lam chanon panta a tifeni le anu gle chu an man mo de ovain karin an chuak masa a andela ve thungero hi chu thlona da thatte anga yawangin anu te rol hian a chuak ve man lo ani anu fain chungan han lu chi chu tifeni chu hnunglama tang hian misual hian alo kap ngal pop maya hetia tifeni ka hlum nu hian bigli ngei pok kap zui ngala tifeni te ka ani tanga dar kar chan ve nuwa dela hian in chu thleng ve chawa in chunga urwal chuan misual hian alo kap hlum ve ngal ani tol thatu hian silai mana hian are ring tur ve na silencer avo thlap mai bok ting chuan in kap thom hi an thanam ko veng te po hian tu mai na shelo ani ton hriat lo nga to tak mai detective chona chon ngun takin thilom dan chu han chui kwala alan dan chun tol thatu hian ru ru che tan hu mang taka lan tir tum ma se ani lo ti chu chiang hle a a chan chuin chunga hian thil lu bo eng maum lo ani tin thil ruk tum ni se chuan bigri tenu fa tha zo che hian
tlan chiat ngal om tak hi ani a ma se chung ko pa ber lo ho huna ngak tlat mai te hian ama atang ro man lok da ani to sia ti chiang hle ome an chung ko tha chiang tak tu thil ti ni nge chuan an ring het le a hetiang taka pudela te chung ko ho tu chu tunge ani ta ang an chung ko thala ka tang chuan pudela hian fa pa nei nge ti chun hre thei ta a ma sia rong mu tu lom be ho si lo tul thatu hian a kidnap nge ama hi tul thatu alo ni reng zok ti chu zona lian tak alo ni ta ani andena chu khonge om ti hria tumin an ngai ven chun jom ngal thuaya soitong khan dena hi istar mangena bial nu mone kai te na San Francisco om dai mai mone kai pa nge hi FBI agent lai ni nge a om na hriat pui tu po anei thang rang viau loi sia ajin bo dei wang chuan a him pha talel ni te po hian alang ani investigator ta chuan an chung ko chanchin chu an hriat theiang ang ten khon khom zela hetiang tak mai han se tu tur mang chu an wang hle boxi pigli hinu fel tak mai midang ta na in phallem em mai ani a ti feni la hi college chanu la pa ngai ve mai ani boxi anni pani chuan an ma ni thadu tu tur mel ma hi an nei ari nam lo view mai boxi a tin 12 thatu hian dela in thlen huna ngak lat mai hi dela hi tha tumru hlenin alang ani investigator ta chuan an chung ko chanchin chu an chui ta zela deli wila hian sum dona chungchanga mel malian taka nei nge chu han ring ta a an rin ang nge chuan kum som ni liam ta khan mafia pol lampang mi pakhat nen sum dona chungchanga in mu thiam lo na an lo nei nge mai amai ro chu mafia lampang ho hian men tha reng reng hian an chung ko ti mang vek an du te ani ngot lo chuan an mi tha tur ba khi han that ngai meu si lova an chung ko hi that chimi du ni nga cheng chuan an fa pa po he tel ve nge om sia pudela te chung ko chunga thil thlen dan hi chu mafia che dan en chuan ang thei tlat lova huneng ma chen an chui nu a chuan mafia lampang le dela thina chuan in kung kai na ha nei lo ti chu an fin fe thei ta reng mai an fa pa de na iwila chau hi engwanga zong en ning ti chu zona lian per ani ta ani ti chuan a chanchin an hria theiang ang te chu an chui zui ta a an chung ko member zinga ngei po hian dena hi azia dang le ni in an thenam te chuan an soi pudela hi paho satak mai ni ma se ain ngai tlom em a hetia sum thok chuak tu berin ngai tlom ta kaum lai hian a fa pa ve thung hi chuan a pa sum thok chu sa chu ringin alo chapo ve em mai hi hello ni a Santa Clara University a kal lai ani a an college chapo hian karnal tak tak wang le atom no man to tak tak wang te chuan a lar le a classmate na ti sa te ka karbul ne na kasan kalmai mai thin lai hian dena ve thung hi chun suit man to tak tak nen briefcase nen ngat classical thin ani ome zirlai tan chuan thilin me lo tak ni pon alanga ain thum du dana tang hian an ho sakna soft tu chian yang ti chu ha chiang hle ome high school an kallai a bel nui sei dan pe chuan dena hian suma du le a dot sei ra thula thu sei rin tla lo thu te po a sei lang hiala ni khat pe chu pa rolex sana man to tak hiaron bun chuka a thole ma wang chuna ban re ka wai nuk nuk nge a pa ngo ma tum ni ber hian ka hriati in a bel nui po hian a sei chuak nge ani rum khat pe chuan local chanchin bua dena ming hi aron chuang hlol maya chuta chuan chanchin diklo tak mai hian en ziak nge a ain zia dan tak chuan dena hi college kal lai ni ma se college kal lo khara sum dong pa in tho theina a ral thina nau pang tak chunga self made millionaire ani thu an tar lang nge ni ome hei po hin han chui chian chuan amhing that du wang hian do ta lo pho chok mai ti te an ra chuak le ta zela a chanchin an soi atang hi chuan nau pang fel tak chu ni lo to pang le dena hian in tha na thlen lai hian om na hriat pui tu hi thatak nei ma se investigator chen mun ta khaum dan an en chuan thil fel thlelom ta thian an ria a chan chu dena hian a chung te zong zong zan khathil tuwa a chan ve kania lungai a top zai zai tu ra di lai hian ama lungai mel reng reng mu tu rom si lova a chung te tha ni tuk chi a hian dena chuna chenen hi panina honga in chung a chan police ta chuan tol ta tu hriat chu tumin crime scene uluk tak chuan an lo bo sai mu pa chu chiang chung chuan a mi tui far khat ei po far lo ani in chung a lo chuan hriom ti mela pulo mai po ni lovin anu nge ti sen ka en fia turan lo hun ran thlap sa te chu ara pop maya
anu ti sen koi nu chun anu na ngong anei vak lo ti achiang reng mai tin in thana thlen lai hian in chunga hian visual hi om sa ti na hani a amai ro chin chunga lu ro na nu ma engma mu tur om lo thung unsecurity alarm set zong point of vek mai boxi a hetiang ti thei tur chu an chung ko member zingami ani ngei rin om si aladam om chun de na chuarin thlen om ta view mai ma se fin ai ro chu engma mu tur om si lova in chung bung ro om dan ngun takan endik nu a chuan pudela te ka hlum na silai mu hi pudela silai mu da thatna bo ma mi ngei ti chun the thele ta a ma se de la silai hian silencer anei lo wangin tual thatu hian ama silai mang nge yang amu ero pudela silai mu nge chu mang te na hani a om zia chu tual thatu hian in chunga hian silai mu om nge ti chu a chiang hle a om na lam nen chu na ria ti na hani hetiang ania wang hian investigator lampo hian tual thatu hian chung ko siang tu takanyang ti chu arin na han nei lian chhota hle ani deina hearing lel view ma se om na hriat pui tu thatok tak ane awang hian hanman ngot thei chuni bik lova fin a thatok tak nei phot angai ani deina hi tul thatu ni lo ma se midang ruina chungte hi aka hlum tir poni theya ma se tul thatu che dan hi FL5 em awang hian han fin mai thei po chu ani lova thil har sa le khir khan tak chu ni phot mai film khur takin an chui ji jela college lama deina che dan te chu ngun le azwal chu nan thi thlai ta jela soitong khan deina hin la hai ve tak mai ani a ma se thian kom zinga pakhat zolo davik chu adang lambi kriu mai ti te an reta jela achan chu zola hi top ve ning nek tak mai rol pol lem lo ani a deina te ami ho sa chapo tak mai na a kom du tlat mai chuan chan engoma tak chu ane nge yang ti chuan thu zo fia ve ngei tulin an reta a zola hne na chun deina chung te than ni dan chan chin kha ilo hre to em ti an zo chuan o hria min man do na mi alo ti hu mai om dan mai tang po chun thil thup engoma tak chu nei ten hre thiam tang hala amai ro chu investigator te chuan thlengama zat liam nuwa po fin fia nei ro chun nei thei tlat lova mi puine na tang pon dem na thu handong mal mai investigator te hi an case chok tur hian an fing war tok lo te han dia an teu so na sahle ani in thana thlen atang chuna kumakum ve to ma se detective John Soza chun beidon san mai hi atum lova zola re deina te chu theyang tok in a chui zui zela anin biak po dana tang chuan thil thup engoma tak chu om ti achiang view mai an thian tun hian pa ngai takin en bengai lova anin biak don reng in public pay phone atangin en betlat zela chu hrein detective John chuan an phone manabula chuan an tu soi ngai thleru turin phone mang ve ang takin en thlatu te ada hial thin ani hun engoma chen hetianga zui ruk no hian thil poimo tak mai a hriat chu belta zola tlangwal re thei ve tak mai chu thlo theina khal zirna kal thin ti chu hra chuak lau mai akas kalna man la hi dollar sing thum chong lai mai ani le ngala zola ang tlangwal na thopo nei lovina hetianga zir thei hi o yom do hle ani an chui chian nuwa chuan poisa hi deina hian a lo tum sak vek hi halo ni a zola hian thil lian tham tak ti sak lo seng chuan deina mi ui kom tak le sum do hian hetiang sum tam tham tak mai hi apek sakngot arin om lo hle ani ti chuan investigator te chuan deina om dan chu en thlakan du wang rim chuan deina hnen a chuna thian pa zola hi a chungte thatu ani an rin thu chun ril ta a chu thun ria chia chuan deina chu a hlau thong mel le a adang ngal vek ni nan soi hiala soitur eng ma tan hian om lo reng bok ani police ta chuan thilom zian hre thiam ta war mai ma se fin a thatak tel lo chuan man ngal mai chu an tum bik lova chutian hril zo veka chuan anan thla chun zom ta ani anren ang chon zora nen chuan payphone mang bok chuan en bele tangeya anin biak na chuan longa tharu vele khio mai hemi tum zeti chuan zola hena mi tha chang hi a soi chuak ve ta a tul thatu nge chu tu nge ani achiang ta police ta chuan an ti tu rulang ang te ti in an tu hria chan bo zui ta zela zolan pudela te thana tura silai le na pa thlengin an chui chuak thei ta ani zola silai le na pa po hi dan lova thil thal ruk mangalo ni a jek pon sani in zola hian cheka bola hian pudela te chung kwa tha thu helo hril vek to mai hi alo ni a cheka hian an shem na anep the na turin police te hi alo in ram siam pui hlo mai bok
Zola le dena te in thurol dan zong hi police ne na hian a lo hril fai vek mai ani dena hian a pala ka ro chan mai baka au nau nu ro nen lama hui fai vek hi halo tuma aduam ema bangin poisak po hi lo nei to lova a chhungte thatur nge hian zola so lo ruaya ichuan a chet dan turan ro man dun ta ani a chhungte na Easter cholan man chu ran changa la in a chhungte ngai thatur chon film khur takin bo chaya dena hian a chhungte ho hun tur chu zola hne na chuan a hril veka ti chuan dena ru man na nge chuan zola chuan a chhungte chu alo changta ani man chuan lau dun boka ro man na pon siam fel fai dun khop mai zola hian in chunga lu ma hian a samle a mul zong zong zet kong ma sa ti chuan a samjai khat po chui zui na turam lawang in chunga hian pudela te lo ho hun ngakin zola hi dar kar som pan hi chung zet mai a thu a anu ma no chelo na na thunna hian saranga keng thlap mai bok ani ome ti fenil anu gle tha no chuan dela chulo ngak le rana ti chuan a lo thlen vele ka plum ve ngal ani chutia thil tum bera ti zo nu a chuan abung ro zong zong na chuan man mo takin a thlan cheta ani dul tha thu boi siam sakin zola le dena chu man anita a thala nei tan ni tanga thlariat na mai ni somni pasari sanga sako somko pariat mai khan dena le zola su thim lo chanti ani in andam chunga parol om me lo tura shem anita ani mi ho sa chuan mel man nga thin ti hi pudela te chunga chunga thil thenga tang hian a chiang le a an fa pa are thei hlawa manga ita kan lo en kol selen chuan an ma ni nge chu a thatta si an leina to min an khonga i thlak tak zet ani e chunga chanchina tanga zona lian tak lom thei ta chu rosum nge i thlan don mangai na